har sat na le boy na tel lo nu na om lo ma se a chang chuan chira kan pil thuk to em awangin kan sual chuak thein kan hrelo thin dam chun zom zel po chak lo khoparil runa le be sei bowa omin hlim ni a reilova chiat ni ro chuan min tlak buak reng thung ma se thil lom om deuh pakhat chu kan lungai mang an na te hi a kum hlun lo ti hiani he video hi top thlengai lo en chuan I hlim ve veng mayang ti ka ring tlatani hey icho elai karon ti boy chahi ka in thiam lo hle mai ibula thuta han biak lok cheka duwa apoyem ka ming chu kharimania nang tungei ming Jesse tin min kawro kanin tong the hi kalom hle mai Jesse thil engemaw ka hril du chea isain hi ka hmuwa a chan chu kar engemaw zat helai hmuna hian ka hmu to chea ichin chiana sign kha ka han hmuwa phek le lama mi khania ka soi thil vei em ine ani ti a hriat thei maya enge poya min lo en tir lok theng em sign satlia mai ka hrialom ma se le lam kha ka en lok duwa o kha achin chiana saina chuan min that ro ti chuan ziak kwawa ani hi lungai mang ang dam chan neya in hre to lo helai muna hian om top mai ani kha zong kha ka mudu iti mo kha ka sign chuan I engwanga kha sign kha siam ngei ni mi puin ngai sak lek lovin min kalpel zunga min ena min kalpel le zel mai thin tu man min ngai sak lo ani chu du thlan na mu mal takani ringem mina an tha che chui du tak mo engkim hi angai le ngai te bok ani lom ni tin apa ngai te kamua atu ka enge kati angai te bok thil hi akal kwala angai te a bok chu chuania engwang nge dam hi ka thlak lelang ni engwang chuan nge thil thati tur po ka in po cha duang ni tu ma han biak tur po ka nei velo heta hi ka omalom hey biak turi nei rengalom ente Jesse voin chu ibula hian ni leng in kom don nang chuan min hrethiama ma se mi dang tu man an hrethiam velo ikalbo nuwa chuan ngai te bok ti hian an kalbo wanga nia achang chuan ei tur pot le ma zong chu min peve bok thin chuan an kalbo le dai zel khatiang hlir khan angaya bok angai le angaya ti hian a in herkwal vel mai ani Israel kanu chu han omta se adan chu adang deuh nge yang kanu chu han mu thein thil han hril thei ni lang chuan hey kanu chunga ka thil ti swal te kha han pom ngam ila chuan kanin mu thiam lo na zong ti top ka du khonge a om ka hrelo eng ti kong zong pon ka mu zo to lowang ti ero ka chiang a chan chu khovela hian om to tlat lo ka kholo zo ta ti tal hi hril ka du min han ente ka ching pen zo to kanu ka kholo zo to ani ti ero ngai to se ka du si lo isoi ngai isoi ni ti ka hria angai te abok ni tin ti hlir hian routine ani adikalom routine ani angai le ngai ni tin ani lo min en ro hei hi hria thiam anga yang chu enge khosak nuam ti hi kan nu na tak mang thei tur kan om hi kan van ne sin o mitam tak chuan ni tin kan muang hian mu ve thailo jing tin ni chuak eng moi tak kan mu theya chu eng wang mo chance min la siam sak reng ti na ni kan nun thlak dang lam theina turata na chance tha kan nei ti na nia sin ka soi om zia chui hremayem du thlan na kan siam mai chu kan ti mak mo nia thil ngai le ngai po ni thei ani lo le thil chuang tlai po niang khovel thil te po ni mai thei engtin nge ra le lama ka kai ni ti ka hriat theya nak tu khi voin ai na thani ti engtin nge ka hriat theya hei la dam reng hi hetai la om reng hi in siam thar le nan hun thai la nei reng asin hei chia hialom midang te ne na kanin an na chu mi hau sai ni emo mi re thei ber chep tak po ni la hun tha chu kan nei vek hei hi midang te ne na kanin an na chu ni kan ni tin thil ton a chia emo a tha emo kanin ang vek midang ain kan te bik lo ti atar lang he hian
mina an tha che chui du reng em ni idu tak takamo tuna hian thil engemoti lok ka du thil pathum ka pho chuakanga cho oma chuan poisa le tur a khoi ber hingei thlan don tur ka thlang engwanga thina tur thlang ngei ni Jesse ti khopa kanin kom nuwa po hemi tho hui la thlangamo makka ti hle mai nia achang chuan din mun ngai renga kan om chang om ma se ani reng big lo kati tak takania Jesse he thil hi kapal tlang pe to lo chu wang chu em ni turi thlan ni ente chance dang ka peleng che a chan chu kong di ki thlangang ti ka ring tlatani tiro Jesse ani lom ni Jesse min han ente tiro kong di ki thlangang tiro I theyani ti ka ria khatia hunenge motsen anin kom nuwa khan du thlan na chu siam felta a eng bera khange a thlanin rin chonge poisa khange ani lo le tur zok kha eng ber chungei thlan le Jesse nun na ka thlang kha tur khani kha chia khani min thong hle mai nun na I thlangang ti ka ring to reng hleine van ro pui em kum khwa ta na du thlan na nget tak chui siam felta ho in chi bai teang kong dik chui thlang felta he thil hi kan labo dai teang he hi tur tak poni lo han in poni la eng tin mai om lowang eng tin mai om lowang ma se he hi ti la ka du kong dik I thlang felta ka wale ta poisa om zong hi la fai vek ro kha nilo poisa kha ka du lo kha lamai te I poisa zong I wale ta om zong ani kha I kori pa khan da bo dai ro tuna hian thil pakhat min tiam la ka du kha sign kha mang to suang cheo engmo min that ro ti kha ti hiani tiang sign kha min pero ai hei chu katania ente chin chiana dang ka siam sak don chelo kha aya thazok kha kan siam ma se phek le lama hian thuziak danga omalo ka sialo ma se kha sign khai tar lana piang khan enge ngai to thin ingai to thin pa ngai bok kha sign kha na riat chwatir zel don che si chuwang chuania lak bo dai ka du ni khatia ngai to na khan nangma ron nai to lo se ka du sign dang thazok ka siam sakang che o kha tur khani iti tak mo min ring mai ro hei aya thazok ka siam sakang che hanente hetia ilek ko apiang hian he ril ru chia hiania iput thin hei hinang mani nani lo nilo keima kani reng lo hei hi Jesse ani nani lo miswal poisoi lo nun nalak chak taki tong lo hi van nei hle asin in bol fayanga chuan in ha tho tur kan zon sakang che tha itm chu tun nge min puyanga keiman ka puyang che ka chuang hle mai che enge ni kha a chang chuan lem ka ziak ve thina I draw ve thin mo o chuti mo iti takelo ani heng hi tu tenge a hei hi ka chung te hriat reng nan ka tia ka chung ten Jesse talen ni van nei tha em han thiam ve ka van chak tak aro pui hle mai ka chung te ka hriat reng nan ka tia ka chung te tu ma ka biak thei lo lai ka ril ro lo om kha ka zia ka tuna tang chuan inun hi tha chho tel don lem iziak thei ti kan hre to boka midang dai ve tak chui ni e in sum reng su he kho vela kan om chung hi chuan mang an na le boy na te hian min kian san don lo kho vela ni mia wa wangin ama ro chu heng boy na kan to te wang hian in khongai mai lovin in ti pachang ram ila malam I pen sau zo kang u kho vela ni ya boy na le mang an na te chu re lovang boy na le mang an na te chu tuar tur kan ni
Khovela hian thil reng chu chatuan dai om lova chutiang bok chuan kan buaina le har satna te hian chatuan a dai don lo in ti pachangla in khongai hek suang che